Awle hei vawiin Palm Sunday chawhnuah thu te a han sawi ve leh dawn a, chawlhni hmasa hmasa leh khanin ka sawi tawh a, ke karah thla khatah vawi hnih thu te ka han sawi dawn a ni a, tawngkam te kan thiam loh bak an hriat a te tlem a. Chu mai piah lamah free sermon pawh a harsat, kan harsat tawh tehlul nen thupui nei sawi phei hi chu huphurhawm viau a, kan thupui ang hi kan sawi chhuak zo lovang tih hi a hlauhawm khawp thinin kan hria a, engpawh ni sela kan thei ang tawkin sawi ka han tum a niang chu. Vawi chawhnuah kan thupui tur hi kan hriat tak ang khan a chungah Isua an chuan tir a, a chungah Isua an chuan tir a tih ni a, kan chang inhnana kha kan tantu khan a rawn chhiar tawh a, kha kha chu kan chhiar nawn tawh lo vang a, Bible chang dang lo chhiar ila Chanchin Tha Johana ziak Chanchin Tha Johana ziak bung 18 chang 37 Chanchin Tha Johana ziak bung 18 chang 37 Tin, Pilatan a hnenah, Chu, Lal i ni elaw? a ti a. Isua'n, Ni e, Lal ka ni asin. Thutak hriattir hi ka pian chhan leh Khawvela ka rawn kal chhan a ni. Tu pawh thu taka mi apiangin ka thu an pawm thin, a ti a. Ti leh thufing te. Thufing te bung 29 chang 23 ah thufing te bung 29 chang 23 ah mi a chapo na in a ti tlawm anga mi rilru in ngaitlawm chuan chawimawi a hlawh ang. Lalpan a thu kan chhiar te kan zat an malsawm rawh se. Pathian hmaah kunin tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian vawiin chawlhni ropui tak mai Lalpa Jerusalema lal anga ropui taka i luhna ni champha ah chumi hriat rengna tur chuan helai hmunah zing atangin hun te kan hmang a, zing karah Sunday School naupang te leh Kohhran mipui ten Kawng te zawhin tiang chuan hun kan hman tawh hnuin vawiin chawhma lamah sermon ropui tak kan ngaihthla leh a. Tun hunah hian Lalpa i chumi chhunzawmna zel chuan i chanchin tha te puang turin helai hmunah kan inbuatsaih a, lo ding chhuak leh a ni. Khawngaih takin Lalpa kan hnenah nang awm la, i thu kan sawi te kan za tan mal min sawm sak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. E, vawiina kan thupui a chungah Isua an chuan tir a. Tih hi thupui pathumah a rawn then a, Tuma chuan na ngai loh sabeng tung no an man, Isua tan inbuatsaih a tul tih leh Zawlnei hrilh lawk angin Isua'n a ropuina Pathian Fapa a nih a lantir tih te leh pathumnaah hian ran tlawm tak hmangin Isua'n a ropuina a tarlang Tlawmna nen Isua ropuina tar lang tur kan ni tih te a ni a, thupui ang diak diak hian a kan sawi chhuak thiam kher lo pawh a ni ang a, eng pawh ni sela e kan thei ang tawk te, kan thiam ang tawk te in han sawi kan tum dawn a ni. Tukin zingah khanin Sunday School naupang te an tam ber avangin an hming kan lam lo thei lo va. Bakah khan Kohhran mipui te tam tak pawh an tel a, tiang chuanin Jerusalem a Lal Isua ropui taka lawmna a luh lawm hriat rengna chumi atan chuanin chumi hriat reng nan chuan tukin zingah kawng te kan zawh a ni a. I. Kha kan kawng zawk a rilrua lo lang erawh chu Pathian hi kan rilru, kan thinlung tak tak hian kan chawimawi meuh em aw tih laia hi kan ka mai hian kan chawimawi anga kan thinlung ah erawh hi chuan a lal si lo ang tih hi a hlauhawm viauin ka hria a. Engpawh an sela Lal Isua hi kan nunah a lo lal a, miten kan nunah Isua hmel an hmuh theih nan chuan leh a chena tlak kan nih theih nan keimahni lam hi kan lo inbuatsaih a pawimawh hmasa a ni. Uluk takin keimahni lam kan inbuatsaih ang a, tiang chuan Lal Isua Lal Isua'n a chuanna atan sabengtung a thlang tlat mai hi ngun taka ngaihtuah a tul in ka hria a. I an sawi thin a, hmanlai chuan indona hmunah indona atan hian sakawr an hmang thin a, sakawr chungah an chuang thin a. Mahsela indonaah hnehna an chan hnu ah leh midangte nena inremna thu sawi tura an kal dawn chuanin sabengtung chungah hian an chuang thin a ni an ti a. Chuvang chuan Lal Isua sabengtung lo chunga an chuang khanin khawvela a lo kal chhan hi Pathian leh mihringte inkara inrem tawh lohna, inrem lohna A awm remtir tura lo kal a ni tih hi a ti chiang viauin kan hria a. Tin, Sakawrai sabengtung hi a chuan a nuam zawk a, a zaidam zawk bawk e an ti a. Vawiinah hian Isua faktute, amah chawimawitute hi kan chunga chuan hi a nuam ve angem? Lal Isua hian kan chunga chuan hi nuam a ti angem tih laia hi mahni theuh lo inngaihtuah ta ila. A tun hma deuh khan mi kan hre thin a, khua leh khua inkar kawngah inkalpawhna tur an lai thin a, motor a leng tawk tawk te pawh aniang a, kawng grade tha pawh ngaihtuah lem lovin a hnai thei ang tur ber hisap khan khati lai tawng takin EGS EGS kawng an tia, driver senior deuh te Pu Si Lalnuna te ho te chuanin Pu Sepa te ho te chuanin an hre leh midang te pawhin an hre chiang viauin kan ring a. Motor kha tluang tak hian a tlan hman meuh lo a ni, a sawt chawk chawk mai a, tiang chuanin a tirah an bungraw phur te kha an rem fel ve viau mahsela an rei an an rei tel tel a. An thlen meuh chuan a chunga an rem te kha hnuai lamah te emaw lo inthlak thleng tawh a, tiang chuanin a hnuai lam zawk te pawh a lo sang zawk tiang te chuanin a lo awm tawh thin a ni. I chuta ka rilru a lo awm mai mai a chu a tirah chuan Isua hi a langsar tak hian ropui tak hian i kan han chawi sang a, kan han phur kang ve ni te pawh hian an lang a. Mahsela A, kan kalkawng ah hian kan lo tlan duh dah deuh nge, kan lo kal duh dah deuh thin nge ni? E, kan lo sawt nasa deuh thin nge ni? A tawp lamah hi chuanin a lo rei deuh hi chuan Isua keimahni chunga chuanga kha a lo tla hniam a, a chang phei chuanin Isua hi kan lo thlauh fo thin lo maw aw tih te rilruah chuan awm a ni. I mahni deuh khanin khilai kawngah khianin buhfai hi a lo baw thla zui mai a, a baw thui ang reng sia, a buak tawpna pawha ka zuk hre ta chiah lo tu buhfai phur emaw chuan a phur a, a bua kha hre lo ni ngeiin kan ring a, a phur kha a phur uluk vak lo te pawh a niang a, tiang chuan in a thlen meuh chuanin a phai thla viauin ka ring a, a buak dan atang khan. Tiang chu Isua hi a tirah chuan kan han sawi ta ang khan langsar deuh hian kan han phur ve deuh fu a, i mahse kan phur dan te hi kan lo uluk tawk lo thin nge keimahni lamah fel lo te dik lo deuh te lo awm thin nge ni i a lo rei deuh chuanin tiang khanin a lo phai then ve tual tual a, Isua Chuan a tlak ni tur chuanin keimahni a phurtu lam hi kan inbuatsaih a, kan in uluk a ngai hle mai tih kha ni leh ta sela. Tin, tuma chuan ngai lohna, chuanna ngai loh Isua'n an thlang kher pawh hi ngaihtuah zui tham fe niin kan hria a. I kan Lalpa hianin thil hi a duh uluk a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Kan chunga chuan dawn chuan keimahni ah hian thil dang emaw lal dang an chuan ve hi a rem lo a ni. A lal pahnih rawng a bawl theih loh tih kha kan hriat theuh tawh a ni a. Mana lei kan ni a, thil kan lei a a man kan pek tawh chuanin kha thil kha kan ta a ni tawh. Chuvang chuan keini pawh Isua'n thisena mana lei kan ni a, Isua ta kan ni tih hi kan hriat chian a ngai khawp mai a. A tunlaiah hei thil a neitu ni kawp entir nan inhmun inthuah LSC inthuah tih ang chi te kan hre fo awm e. I a khang atang te pawh khan keimahniah hian Tunge lal, tunge min neitu tih hi kan chian a ngai a, i tunge kan chungah chuang tih hi i kan inzawh nawn fo a, kan hriat chian a ngai a. Lal Isua chuanna tlak hian kan nung em? Keimahniah hian a ngampa em? tih hi mahni theuh in en fih ila, lal dang amah Lal Isua ni lo kan chunga chuan ve chuan Isua tan chuanna tlak kan ni dawn lo a ni. I kan nunah hian eng nge kan dah pawimawh kan dah hmasak thin le aw tih te pawh hi han inzawt ta ila, a lei hausakna, sum leh pai te, in leh lo ram te, mite hmuha lar te, lan mawi te, tin finna leh thiamna khang thil dang te pawh kha kan lo dah hmasa viau mai thei a ni. Keimahni hian Isua a lansar a, kan chunga chuan dawn chuan hekhang thil Isua aia lar thei tur, kan dah pawimawh tur ang chi reng reng kha i kan kalkan a, a chungah Isua kan dah zel kha a pawimawh a ni. Thil dang engkim khang khawvel thil reng reng te kha kalsan a, Isua a chungah kan dah zel kha i kan tih tur a ni. Thil reng reng hi hman tlak ni tur chuan sawngbawl hmasak a ngai thin tih kan hria a. Sa te hi vawk sa te pawh hi a tui kan ti viau mahse chhum phawt loh chuan a hmin phawt loh chuanin a tui lem lo a, tin natna harsatna min thlentu pawh a ni thei a. Tin, kan silfen kan thawmhnaw hak te pawh hi Nasa taka sawngbawl a nih hnuah hak tlak, bun tlak te a lo ni chauh thin a ni a. Chuvang chuanin Lal Isua chuanna tlak ni tur chuan keimahni lam kan lo inpuahchah a, chinfel ngai kan lo inchinfel hmasak a, rinna te, thianghlimna te, chhelna te, rinawmna te, inngaihtlawmna leh thil dang tam tak Ah hian Lal Isua chuan a tlak tur hian kan lo inbuatsaih a tul awm e. Tin, pahnihna, thupui hlawm hnihna ah khan kal a sawi rei vak tum lo ila tha awm e. Zawlnei hrilh lawk angin Isua'n ropuina Pathian Fapa a nihna a lantir ti a. I chawhma lamah khanin i kan ngaithla nual tawh a, Zakaria bungkua changkua thuah khan Jerusalema Isua ropui taka a luh tur thu Zakaria hmang hian i sawi sawi lawk a lo ni tawh a. Chutiang tak chuan Jerusalem-ah ropui takin a lut a, mi tam takin kalkawngah an puan te, an pha a, chhawl te a thenin an lo sat a, an lo phah bawk a. Tiang chuanin i an thei ang tawkin an lo chawi mawi a ni. I Pa Pathian ruahman lawkna hetah zawlneite hmanga a lo sawi lawk tawhna ang tak khan thil a lo thleng dik a. Hei hianin amah chu lei leh van lal ber Pathian Fapa a nihna kha chiang takin a lantir a ni. Tin, Lal Isua hian Lal leh roreltu a nihna, i Pathian Fapa a nihna hi vawi tam tak i a sawiin a lantir a. He laia Johana a kan chhiah kan ngaihthlak tak ang khanin i Pilatan. Chu lal i ni elaw tia an zawh khanin, Ni e, lal ka ni asin, tiin a chhang a. E, mahse he ka ram chu he khawvela mi a ni lo, ka ram chu he khawvela mi hi ni sela ka ṭhuihhruai ten an bei ang, Juda te hnena pek a ka awm loh nan, tiin a chhang mai a ni. Lal Isua hian lal a nih thu hi a sawi a, Pilata hmaah hian a zep lo a, a sawi a ni. Tin, kan ngaihthlak ta ang khan Jerusalem-ah ropui takin an lo a kalkawng an lo hmuak a, ropui takin a lut a ni. Chuan Jerusalem a va luh chuan Temple-ah Temple-ah lutin a khalai hmuna tangka thlengtute an dawhkan te tin a thu ro zuar ho thut phah te a nem thluk sak a, tiang chuanin ih Thil eng eng maw, thil zuar khang zuartute leh leitute zawng zawng te kha a hnawt chhuak a, tiang chuanin lal a nihna kha khalai hmunah pawh khan a lantir a. Tin, chawlhniah buh hmunah a zirtirte nen an kal a, zirtirten buh vui ten lo thliak a, an ei a, an ril aṭam avangin Khang kha i Judate danah kha chuan thil thiang lo a ni. Mahsela, eng an han chhuah chal pawhin Lal Isua chuan amah chu chawlhni lal a nih thu kha a sawi mai a ni. Tin, damlo tam tak te a ti dam a, phar te a ti thianghlim a, mithi te hial pawh a kai tho a. Khang zawng zawng te tin dil an awm laiin an thli a lo thawk thut a, lawngah an chuang si a, ani chu lawngah lo muhil a, tiang chuan an thla phang a, an lawng kha pil mai dawn niin an hria, Isua lawnga muhil chu an va kai tho a, thli leh dil chu a hau a, tiang chuan a lo reh ta mai a. Heng te an Isua Pathian Fapa a nih zia engkim chunga thuneitu leh roreltu a nihna a ti lang bawk a ni. Tin, Lal Isua thusawi te hi a taka i rawn thleng nghal te kan hria a, kan chang inghahna ah pawh khan Jerusalem an luh hma khan Isua'n a zirtirte mi pahnih a tir a, khua in luh dawnin sabengtung no a thlun tu mal a chuan a ngai lo in va hmu ang a ti. Zirtirte khan a awm tih kha an hre lawk hauh lo, an va kal a, an Isua Isua'n a sawi ang khan an va hmu mai. Tiang chuanin ih Khami mai bakah khanin Kalhlen kut dawnah Kalhlen kut dawnah khanin ih Lal Isua'n chaw eina tur min buatsaih sak rawh u tiin a zirtirte hnenah khanin a sawi a, a chah a. Tah chuanin khawiah nge buatsaih sak che ila i duh tiin Isua an han zawh khan Isua'n a khawpuiah va kal ula, Mipa pa pakhat mipa pakhat tui bel pu in va hmu ang a, chu chu zui ang che u a ti a, tiang chuanin an va kal a, mipa tui bel pu chu an va hmu a, tiang chuan an zui a, chu mi pindanah chuanin tiang chuanin kalhlen kut chaw ei tur kha an buatsaih sak ta a ni. Chu pawh chu A tirah khan zirtirte khan kha tui bel pu khan va hmu dawn nge dawn lo kha an hre lawk hauh lo. Mahse Isua sawi a nia, a sawi angin an va kal a, an va hmu mai khang ang te. Tin, ih Temple a chhia pek chungchangah te pawh ih Isua'n a thu zawng zawng kha chu sawi lo ta ila, Petera hnenah khanin ih Dil ah va kal la, nghakuai va chiah la, chuta sangha lo chhuak hmasa ber chu a ka ah duli a cheng hnih a lo awm ang a, chu chu ih temple thawhlawm ah chuanin ih i pe dawn nia, temple chhia i pe dawn nia a ti a, tiang chuanin Petera khanin sangha kha va man a ni tih kan hria. Heng thil hmuh lawk leh hriat lawk ni lo E, kha sangha khan cheng hnih a hmuam dawn tih pawh Petera te khan an hre sa hauh lo a, mahse Isua'n a sawi a, tiang chuan a lo thleng dik, thil thleng dik tam tak kha awm ni. Kha khan Isua ropuina lei leh van lal ber. Pathian Fapa nihna khang te pawh khan a lantir awm e. A tawp ber ah hian Ran tlawm tak hmangin Isua'n a ropuina a tarlang. Tlawmna nen Lal Isua ropuina tarlang tur kan ni tih hi tlem han sawi leh ila. He Pathian rawngbawltu te kan ni a, kan vai hian keini ho hian tlawmna hi kan nunpui pawimawh a, Lal Isua tana i Kan tana a inngaihtlawmna avanga vawiinah hian chhandamna chang thei kan ni tih hi kan inhriat a pawimawh viau mai a. Mi tam tak hi kan rawngbawlna te hi a nung lovin kan rawngbawlna te hi mi te hian kan rawngbawlna mi te hian ei tur hi an hmu lo thin te a nih chuanin kan inngaihtuah ngun a pawimawh viau dawnin kan hria a. Kan chungah hian Isua chuang lovin kan lo san khalh emaw keimahniah hian keimahni hian kan hma khalh zawk te pawh hi a lo ni thei awm e. Isua'n ropuina a chan theihna tur chuan thinlung takin inngaitlawm ila. Kan nun dan te, kan thil tih zawng zawngah hian Isua hi dah pawimawh hmasa ila, kan rawngbawlna pawh hian rah tha leh duhawm a chhuah thei dawn a ni. Lal Isua chuan nasa bengtung kha ran tlawm tak ni mah se a chunga chuang kha Van Lal Fapa Isua avang a ni a. Chu Isua avang chuan kha sabengtung pawh kha ropui takin Jerusalem-ah a luh ve phah a ni tih kan hria a. Lal Isua vangin a langsar ve a ni. Sabengtung kha kan hriat reng phah pawh tih la a sual awm lo ve. Keini pawh hian Lal Isua kan nunah kan dah pawimawh a, kan dah lansar a, kan chawimawi nasat poh leh hian i ama zarah hian kan lo langsar, kan lo mawi ve thin a ni. Hla phuahtu chuan ama lan hun apiangah ropuiin kan lang ve ang tiin a sawi a. Isua kan dah pawimawh a, a langsarah kan dah phawt chuan ama zarah ropuiin kan lang ve thin dawn a ni. I kan chunga Isua chuang tur a nih lai hian a keimahni zawk te hi kan lo chuang zawk em aw tih te pawh hi i rilruah hian a awm fo thin a. Langsar tura kan duh hi chu kan pho lang thin. Hmun ualau leh hmun sanga langsar laiah kan dah thin. Hei kan kohhranin ti mai teh ang Cross lian kan siam dawn a, siam tumin hma la chho mek a. Engati nge khulai chite ruang hmun rem tha laiah emaw, Sairang lamah emaw, Bairabi lamah te engvangin nge he Cross lian hi kan dah loh, dah tura ruahmanna kan siam loh? Aizawlah pawh hmun sang lai a langsar lai ber kha a langsar lai ber kha kan thlan tih kha i han ngaihtuah ta ila, a langsar se tih kan duh vang kha a niin a rinawm a. Engpawh ni sela kha kha a dahna hmun kha ka sawisel a ni lo a, engpawh ni sela Isua hi i a langsar lai hian kan dang a, amah aia langsar zawk Nih hi tum lo ila a tha awm e. Keimahnia Isua a lansar dawn chuan kan chungah a chuan a ngai. I thil langsar tur chu a langsa a sang laiah a chungah sabengtung no chungah Isua chuang khan kan chungah pawh hian Isua a chuan chuan a lo langsar dawn a ni. Inngaitlawm chu chawimawi in an awm thin. I kan chang chhiar takah pawh khan kan hria a, chapona hian mi a ti tlawm a, i Isua hmel a liah thin. Min ngaitlawm te nunah erawh chuan Isua hi a langsar zawk thin a. I kan hriatna te, kan finna te aiin Isua hi chhuang tur kan ni. Keimahniah hian Isua hi langsar tur a nih lai hian thil dang zawk kohhrana Kan nihna te emaw, kan rawngbawlna chelh te emaw, khawvel thila kan sanna te, kan sum leh pai leh kan in leh lo te hi langsar zawkah hian a lawm leh fo thin. Isua chu Pathian Fapa ni mahsela chawhma lamah te pawh kan ngaih kan ngaithla tawh a. A bul atangin tlawmna nen a rawn lang a, nula thianghlim leh inngaitlawm tak a bul a rawn tan a, a pianna hmun lah hmun tlawm. Tin, nausen an muttir tih kan hriat ngai reng reng lohna ran chawpekna thlengah muttir a ni a. He khawvela a ropui ber ni vawiin ang Jerusalem-a lal anga luh niah pawh khan ran a zawnga ran tlawm tak mai sabeng tung chungah a chuang tih kan hria a. Tin, a thihna hmun lah Vanlal fapa meuh thihna Kha Cross a ni. Thihna zawnga i hmusit awm ber hmun Cross ah khenbeh a ni. I Van Lal Fapa, Lal Isua Krista, i Lal Thutthleng kalsana kan tana tlawm taka nun hmangtu kha khang ang zawng zawng avang khan a ropuina erawh a nep phah hauh lo tih kan hria a ni. A tir atanga tawp thlea kan tana inpe Tlawm ral vek Isua hi kan lal a lo ni a, a ropuina kan tarlan dawn chuan kan tlawm ve a ngai ni. Kan tlawm ngamna zelah Isua hi ropuiin a lang zel dawn a ni. Lalpana thu kan zatan malsawm rawh se.